President Lalsawta lawmluhna hun hmang turin i lo sawm ang. Pu Chairman leh ka thawhpui kan Vice President ni nghal bawk. Pu Zorinchuanga kan party treasurer, kan mla te, kan party hotu zawng zawng leh Congress ka unau te vawiin December ni 16 Bhavan Kharni hian Mi 275 kan lawm lut dawn a, kan ngaihthlak tak ang khan lo kal thei an tlem a, amaherawhchu lo kal zinga mi pakhat hian chuan thu te a sawi ve dawn a, chutichuan veng hrang hranga mi Vawiina Congress party a beiseina nei a rawn lut ta te, mi 275 te hi lawm takin rei tak, kum tam tak Congress a awm turin, rinawm tak awm turin vawiinah hian ka lawm lut e. Awle, Pu Chairman, anmahni khan thu an sawi dawn emaw ka tia, mahse nakinah ni zawk ta nih chu. Tukin zingah Reverend Zosangliana Colleen kan tana pawimawh tak mai leh kan nunah hian keimahni thu han tum ve thin mai langin Pathian bawk hi lo thu leh thin. Kan vanduaina maw kan tih te pawh hi Pathian remruat lo ni leh thin a, mak takin kan nunah hian Kan duang zawng lo pawh hi Pathian hianin a lo her rem leh thin tih kan ngaithla a, a thusawi kha kan zavai tan hian a pawimawh lehzual tak zetin ka hria a. Vawiin December ni 16 kum 2022 a Bhavan kan khar ni hianin Thu pawimawh tak sawi ve ka duh avangin na kum kum 2023 January ni khua tam te kan awm chuan Bhavan hi kan hawng leh dawn chauh a nia, chumi kar ni 21 chhunga kan rilru a kan pai atan te a taka kan han thawh nghal tur atan te vawiinah hian sawi ka duh a ni. A hmasain hei Congress party chuan Mizoram bikah phei chuan President tha tak mai vawi nga min sawrkar puitu Doctor Lalthanhawla kan nei a. A hruaina hnuaiah hian hlim takin, tluang takin kum hei leh chen kan awm hnuah kei President kan ni ve ta ringawt mai a, mahni insit a na duh khawp mai. Amaherawhchu ka thawhpui ten khawpuiah leh intlang khua atang pawhin President ang chiahin min pawm a, kan thu an ngaithla a, min zah der a, a nuam ka ti a. Hetianga President inthlakna tluang tak mai kan neih a, amah kan thlak tak Doctor Laltanhawla. Kan President hlui chungah lawmthu ka sawi bakah kei Congress mi ni thin mai atangin mit thar ang a ngaih loh theih loh. Hemi min han pawm a, min han thawhpui a, phur taka vawiina kan han awm tlang thei hi in zavai chungah lawmthu ka sawi a ni. Hun a danglam a, mihring pawh kan danglam a, chuvang chuan kha leh chen Puralthan Morgan-a teh taka min hruaina ang kha a mihring ber an danglam chuan kan inhruai dan pawh hi danglam dawn tih hi min pawmpui ka duh a. Hei hi khawvel thil awm dan a ni. Chuvangin a mihring keimah Lalsawta ka danglam chauh ni lovin nichinah Pu John Rotluangliana pawhin a sawi a, kan danglam vek tawh tih te pawh a sawi a, a ngaihnuah a ngaihthlak a nuam em em a ni. Hetah hian ka han sawi chian duh chu tawngka mai a ni lo va, hei kan han inhruai tawhna chinah pawh hian keimah atangin kan party hruai danah a danglam tih in hmu a, hei hi chu in pawm ve ngai ang. A chhan chu mihring kan ni a, ngaihdan kan nei ve a, a tha ber nia kan hriat, kawng hrang hrang atanga kan hriat ang in mihring kan lo inthlak chuan kan thusawi dan te, kan ngaih pawimawh te, kan rilrua kan vei te a lo inang lo thei a, chuvangin mihring inthlak ta tlat kha chu. Kan kal dan pawh a danglam dawn tih kha vawilah hian ka sawi chiang duh a. Tin, danglam chungchang hi ka sawi duh a ni. Saint Augustine-a chu a tlangval laiin nun pawlawh tak neiin, Zu te, nawmchenna chi hrang hrang te leh sualsual bawlna a lo nei ve thin a. Nawhchi zuar kawm bik te pawh lo neiin a nunah lak tlak lohna a tam hle a ni. A hnung lama mi kha tawk lo teh aw. Sawikim nei chuan hetah lo kal hun daih rawn sawi dawn nia. Chutianga nun bawlhhlawh tak a neih tawh hnu chuan amah Thlarau Thianghlim lutin Lal Isua a pawm ta a. Chutah chuan tum khat chu tual laia kalna a nawhchi zuar kawm thin a hmu a, hel a tum tang tlang a. A hmuh a hlau a ni. A hmu hmasa tu zawk a nih avangin hel tumin theihtawp a chhuah chungin chu Nawhchi zuar chuan, Augustine, ngatinge khati lamah i kal lo kal rawh? a ti a, a loh thei loin a inhmachhawn ta a. Augustine-a chuan, Augustine-a i hriat thin kha a thi tawh. A awm tawh lo. He tuna Augustine-a i biak mek hi Augustine-a Lal Isua tih danglam a awm ka nih tawh hi. Chuvangin i Augustine i hriat thin a kha a awm tawh lo a ti a ni. Hei hi kan mamawh a ni. Kan vai hian Tirhkoh Paula pawh Lal Isua zirtir te a chiak tir haw em em in a theih tawp in tih chimit tumin a bei a, mahse in Pathian pawlna a hmuh hnuah chuan tih danglam awm in Lal Isua zuitu a ni mai bakah theih tawp a. thar a dawn thehdarhtu tangkai ber te zing a mi ni thei a ni. Tin, Mizo pa zingah pawh hian tlangval lai te sual ve tak, nula leh nu nih hnuah pawh nawhchi zuar te pawh an han danglam tak tak hi chuan mi tangkai, Pathian rawngbawltu tha te an lo ni thei a ni. Chuvangin kan danglam tawh a, kan danglam zel dawn bawk a, chu chu Pu John Rotluang hnena sawi ang khan kalphung hlui kalsarin kalphung thar kan kal dawn a. He hun inher thar thalai tena an duh, an chian em em tawh karah hian Kalphung hlui kha an ning tawh a ni. Kalphung thar hi an duh a ni. Keini kalphung hlui nei, kalphung hlui phung hlui kalsan duh te hian kalphung tharin kan kal dawn a ni. Vawiinah hian inhre vek a. Bial tina kan unau, kan Congress unaute chuan anmahni vil tur an duhte hi pawisa nei, keimahni zing lo rawt an pawisa nei hi an rawn thlang fak fak a ni. A vantuai thlak khawp mai. He mi hi ram tan a tha ngem? He mi hian Mizoram hi engtin nge min enkawl dawn tih aia inthlan hma leh inthlan chhunga min ti khawhar lo tur ngaihtuahna hi a awm a nih chuan kan danglamna hian hei hi phur liam ve rawh se. A theih loh tiin party tin hian chutiang chuan an rilru an pe. A theih loh titu hi mi ropui an awm ngai lo. A theih titu hi mi ropui an awm zawk. Vawilah hian kan thei engin? Vawilah hian kan thei engin? Pathian puihna in kan thei ang. He ram heti khawp a chhe tawh. Hemi siam tha tur hian a theih a ni. Mi in pawisa nei lo mahse, hausa lo mahse he ram tana ram fatu Minister tha tak, mla tha tak an ni thei a ni tih hi a ringtu kalkhawm kan ni lawm e. Chuvangin sum ngah ten an sum ngah hmachhuanin vawiinah hian hman la dawn. Keini chuan Pathian kan hmachhuan ang. Indona reng reng engvangin nge England khan kum zahnih dawn lai khawvelah ro a rel theih kan tih chuan, An va hneh ram te neih ang ni lo, an neih loh ang an nei vang a ni. An va hneh ram te hi an tam, an huaisen, mahse fei leh thal leh chem chu bak an neih loh vangin England chuan silai ral atanga kahhlum theihna an nei bik a, vawiinah hian ralthuam danglamin nakum inthlan hi kan hmachhawn dawn a ni. Inbeih dan hi a danglam chuan a buaithlak khawp. Indopui hmasa Mizote France rama chu kal khan lo haw kawngah Sap ten an duhsak tih an hre bawk a, Guwahati velah te Silchar te chuan cycle lo kal mai mai te an an nam thlu ringawt mai a ni. An chawchhumna hmunah Naga pa leh Mizo pa ni tih thinrim a, an insual dawn ta. Naga pa chuanin. An tih thin dan leh a ralthuam ve aniang chu ar inkhual chu insual tur ang khan a ken phiat sauh sauh a, an ti ut ut a. Mizo pain a bula tal tum a la a, khatia ti uai uai lai khan an pe kan hem a, chu chai chai mai a ni. Hmanraw inang lo hi ngai. Miin pawisa hman chuan keini chuan pawisa lo kan hmang dawn. Sorkar tha kan zuar dawn. Awle, engatinge vawiin hian nungdam a hetia kan awm? Engatinge maw kan naupan lai te kha kan lo thih lo le? Engatinge maw kan tlangval kan nulat lai te kha kan lo thih lo le? Dam chhan neiin Pathianin min dah lawm. Dam chhan neiin Congress ah min dah lawm. Chu kan dam chhan chu nakinah pawh kan program a tawp dawn ah kan sawi leh dawn. I ram lo thleng rawh se. I duh zawng vanan tiangin leimin ti rawh se. Lal Isua ram thleng turin he khawvelah hian vana Pathian duh zawng an ti anga mihringin kan tih theihna turin nang leh kei hi vawiinah hian nung damin kan awm a ni. Dam chhan kan nei nih chu. Chuvangin tih tur neiin kan awm a, vawiinah pawh hian tih tur neiin he aw-lah hian kan lo kal khawm a ni. Keini chuan sorkar tha kan siam ang a, Mizoram hi ram nuam, ram tha, ram hausa kan siam dawn a ni. Hei hi ni kan tih tur chu. Pathian thuawi harsa khawpa ram chhia nih te hi awm thei a nia. Ram rorelna nikhua rawh chuan Pathian thuawi te har lutuk. Ram rorelna that chuan Pathian thuawi te awlsam, Lal Isua lawm zawng sawi te hi awlsam em em a ni. A dawt leh chuan Congress kan sorkar chuan tu tih mah ni lovin keimahni duh thu ngei hian kan corrupt lovang tih hi ka sawi duh a ni. Chuvangin hei hi thil tih thei a ni. Ka sawi loh tur ka sawi nih chuan min ngaidam ula, kan corrupt thei lo. Keimahnin kan duh lo a, kan ti dawn lo bawk a. Chupi piah lamah chuan lei thilah hian thil pakhat a awm. Central-ah hian bjp an sorkar. Congress hi kan sorkar chuan inrin aiin corrupt kan awm chuan an dim dawn lo che u. Vawiinah kan engineer senior te lungin an khung hmak hmak mai. Pawi khawp mai. Sorkar ila Mipuiin kan duh zawng sorkar tha kan zawh ring tawk a, min sorkar tir a, kan minister leh kan mla ten corrupt leh si chuan bjp sorkar hian min dip dawn lo tih hi i pawm ngam ang u. Hei hi thu dik a ni. Kan sorkar kan tlak kum 2018 a kan tlak khan a liam vek tawh, a thar vek a kan nun a ngai tawh. Kan Treasurer hian sawi thin a, mnf chu SEDP avangin an tling a, SEDP avangin an tla dawn a tih hi a han dik zia hi vawiin a hmutu kan ni. Keinin nuai khat kan tiam a, kan pe bawk a, term nih a term thumna tur atan kha lampang kan sawi tawh lo va, pek chu kan la tum tho, mahse kan sawi ri tha ngam vak tawh lo. Chutih laia cheng nuai tum. NLUP dawng tawh pawhin in dawng vek dawn an han tih khan chuan min vawt thlut hneh em em a ni. Keimahni hi intina intina tawh lo ang u. Kan zu zawrh chungchang te pawh thu dik a nih pawhin a tawk. Kan pu emaw ke emaw ka lo tawng sual nih pawhin a tawk tawh. Kan nuai khat sawi pawh kan sawi rik that peih tawh lo kha cheng nuai thumin a rawn vuak thuk khan chuan a na em a ni. Mahse hei hi an tlak lehna tur a ni. Nuai thum hmuh tumina Singhnih sanga an hmu a, chu pawh chu a hmu hmasa leh nung han awm tur nen hian chuan inrin leh hi har hmel tawh in ka ring a. An nih lam hi kan bei ber tur pawh a ni lo. Keini hian chuan kan sawrkharna tur atana rintlak kan nihna hi zuar ila, sawrkar tha kan siam dawn tih hi zuar ila a pawimawh ber mai. Kan manifesto khan tangpuina kan ti a, khawvelah hian mi ding chhuak tur hi tang lo inpuia ding chhuak hi an awm lo vang. Tangpui hi nuam a ni. Chuvangin tang kan puihna turah hian lo neitute, kut hnathawk te, thalai te, lehkhathiam te, lehkhathiam lem lo te, lung intang chhuak te, Mi hlim ta leh te a an vai mai hianin an dinchhuah theihna tur kawng an thiam zawng an mahni tana an thiam ve zawng leh an tuipui zawng an mamawh tak pein kan dinchhuah tir dawn a ni. Hei ringawt pawh hi kan campaign ah hian kan sawi chuan a tawk a ni. Chuti khawp chuanin kan sawrkar lehna turah hian mitin huap a awm tawh a. Mistiri a awm a, a thiamna chuan a thiam tawk. A taimakna a taima tawk. Mahse a thawmhnawah chuan tha ngai hlir. Thing nawhna, thing zaina, a verhna, a kerna zawng zawng a tan a hahthlak lutuk. Cheng singli singa takin thing zaina te, thing nawhna te, electric khawl a han tih theihna khan han puih mai khan a income kha a let eng emaw zatin a pung thei a ni. Lehkha thiam thei tak a awm a, a zir zawm thei si lo a, a rethei lutuk bawk si a. A lehkha zir zawmna tur kan han pui a, tangpuina khami ang a nih khan mi an ding chhuak a ni. Khawvel ramah reng reng hian tangpuina hi bank ah a ni emaw, financial institution hrang hrangah engah pawh hian tangpuina atanga ding chhuak vek hi kan ni. Chuvangin tangpuina ringawt pawh hi a tui tan chuan sawi tham vet hi a awm a ni. Tin, hei kan GS kan han in tih neuh neuh ah pawh hianin a then chu a te deuh mang e, MSME tih ang te a inti a, mahse engin heng hi a te miah lo. Vawilah hian kan GS ten tan in la thawh hman lo a, kum tharah chuan kha kan General Secretary GAD khan a rawn sawi tawh a, mahni tan ang ang te pawh a changtute Secretary te nen han inkokhawmin an hmapak te han tih sengin Chu chuan he kan manifesto hi nasa takin a pui thei dawn a. Constitution-ah hian kum 2012 khan Cooperative Society kan tih hi an lo ngai pawimawh em em tawh mai a. Kum 2012 khan Constitution Amendment siamin Cooperative Society hi an lo dah leh daih tawh a ni. Directive Principles of State Policy an tih ah pawh hian an lo dah tawh a ni. Chuanin nikum September khan Cooperative Society kan tih Corporation tih an sawi bawk hi. Ministry ah an hlangkai a, Department atangin. A Minister atan Amit Shah, Modi-ana a rin ber Minister a dah bawk a. Kumin August ni 12 khan Amit Shah hian Cooperative Societies hnuaia PACS kan tih, Primary Agriculture Cooperative Credit Society tel lo hian India a kal thei tawh lo ti tawp mai a ni. Heng manifesto kan tih te hi uluk taka thil zira kan hotutena, upate hotena an rawn duan chhuah a ni a, a tha hle in ka hria a. Mizoramah Khamrangah Zoram Mega Food Park nuai 79,000 an din a. Vawiinah hian an tlawng awl tih tur an nei lo. Engvang nge Union Minister lo kal phei chu thinrim ang reng khawp mai an ti. Engvang nge thar a tlem lutuk alawm. Khawl pakhatin ni khatah darkar 12 a thawh thei laiin An han ban ve a, minute nga chhungin a thial zo fai vek. Chuvangin thar tam te hi lo ngai em em mai a. Hei hi vawiina kan han in hmuhkhawm hian kum hlui thuchahna ni pah fawmin kan manifesto te pawh zir chiang turin member zawng zawng te ka han sawm nghal bawk cheu a. Tin, Zokhaw lam atanga min lo ngaithlatute an awm palh takin kan unaute hi sawm kir leh tawh ang u. Engvang pawha tlam tlan a lo va kal a nih pawhin i sawm kir leh tawh ang u. An lo kir theihna tur hian sawm te pawh an ngai ve a ni. Tin, sawm mai bakah pawh an tan te pawh hmun kan kian phal a ngai. An ni te nena kan thawh chhuah tur a hi a ropui em? Sorkar thar, sorkar tha, Mizoram ina a chhawr em em tur sorkar tha siam tur hian kan unaute sawm lei la. Tin, vawiina ka han sawi duh a tawpna tan chuan keimahni hian i lungrual ang u. DC office a kan thawn laiin pu hrang hrang kan nei thin a, kan DC te vai ten nia, Mizo ten nia, hnam dang dang ten nia. Kan pu chanchin hi kan sawi thin a, a tam zawkah hian chuan kan rel thin a ni. Fiamthuin ka thiante, MCS a ka thiante, DC an han nih ve tak khanin tun hma kan pu kan pu kan tih thin kha in han ni ta nia kan ti a. Chuang deuh hlek chuan Bhavan hi Hma lampang kan sawt theihna tur atana kan titi na hmun ni se. Keimahni leh keimahni kan chungchang hi sawi neuh neuh lo ila, ih sawi pawh hi a tul vak lo. Kan sawi duh a mihring kan hriat bawk a nih chuan hmaichhanah inhrilh mai hian awlsam zawk a. Chuvangin kum tharah chuan tihdan thar, mi thar te pawh ni bawkin kan inhmu leh ang a, chumi hma zawng chu ni 21 chhung kan chawl dawn a, Krismas leh kum thar hlim tak leh nuam taka hmang turin ka duhsakna ka hlan a cheu, ka lawm e.